Vawiin hi June ni 15 2022 nilai ni a ni a. Mizoram pawl lian ber yma Day vawi 87 na a ni a. Yma a ka member pui zawng zawng te yma Day hmingin chibai ka buk vek a che u. Awle tun tumah hian yma Day denchhenin Mizo pa tlawm ngai leh pa danglam tak Pu H Lalmuanzova Pangzawl khua kan kawmna ngaithla ho ila a thu tawi ziah thu hma atan ka han chhiar lawk ang e. Mi ka khum ve nia ka rin pahnih te pakhatna. Mizoramah a ber ka kai angem aw ka tih thinna kum 1975 atang khan kan khua Pangzawla mithi lumen ngaiah pakhat mah hmaih lovin kum 60 ka nih thlengin lu ka men ve thei a nih chu. A va ropui ve. Pahnihna, kum 2002 kum khan muvan lai thlawk lai ka man. Wow, engtin tak man ang maw? Mithi lumen hi ti hian sawi ta ila, Pu Muana hi kum 47 chhung ngawt mai, an khua pang zawl a, mithi lumen tlaivar ngai zawng zawngah a tlaivar kim a nih chu. A va ropui danglam em? Tlaivar ka ngeih lo ti te nen chuan in ang lo tak an ni. Hetiang taka tlawmngai leh mi danglam, mi bik hi a hria te chuan comment na lamah lo sawi thei ula a lawmawm hle ang. Awle tunah chuan ama kam chhuak ngei i han ngaithla ho teh ang. Aw Pu Muana hmasa in che baih le. Aw che baih le. Aw hei inkawmna hun tha tak mai min siam sak a, ka lawm hle mai a. Kan hriat duh leh hriat chak em em kan inzawh hmain i kum zat leh i pian leh murna te chhungkua eng zat khawsa nge in nih tih te khawngaihin min han hrilh hmasa dawn mi niang? Ee awle, nia hei ka pianna hi Pangzawl khua a ni a, tun hma khan Lunglei District a awm thin kan ni a. Aw. Hman kum lawk atang khan Hnahthial District chhunga awm hi kan ni ta a. Tunah hian kum 65 ka hmang chho tan mek a. Aw. Kan chhungkua hi member pariat kan ni e. E, awle awle, a lawmawm hle mai. Awle tunah chuan Pu Muan kan hriat chak leh Ropui danglam em em, Mizoram ti ila khawvel te pawh a niang chu. A ber i kaina tur ni a ka rin. Kum 1975 atangin inkhua Pangzawlah mithi lumen ngaiah pakhat mah hmaih lovin kum 60 i nih thlengin mithi lu i men thei tih thu ka lo hria a. A ropuiin a chhuanawm hle mai a. He thil ropui tak i tih theihna chhan hi Pathian leh i tlawmngaihna vang a nih rualin i thian kawm te pawhin an zir hle niin ka ring a. Hetiang thil ropui tak mai i tih theih chhan leh i tlangval hun lai te sawi tur i neih ang ang te min han hrilh leh dawn mi niang? E, awle. Nia, hei Pathian malsawmna a dawng nasa a. Kum 60 ka nih thlenga a zawn ti mai ila. Miah lova lumen ngaiah lumen ve zel thei tura damna leh hriselna tha min han pe hi Pathian chungah pawh ka lawm hle a. Tin, nia, tlangval chhung han sawi tur hi ka ngah lutuk lo a. Amaherawh chu fa pahnih kan neih thleng hian tlangval ang mai hian heng chhiatni thatni khawtlang thil tihah hi chuan ka tel ve thin a. Ka nu leh ka pa leh ka thiannu te zar te pawh a ni tel a. Nia hei tlangval tho lai hian thian inkawm bik te hi kan han awm lo thei lo a. Aw aw. Kei pawh ka tlangval lai hian thian kawm bik ka nei ve deuh a. Chung ho chu paro thap tak tak mai, mi tlawm ngai tak tak a khawtlang thil tih leh YMA thil tih a a ber nih tum tlat mi te an lo nia. Khawtlang in a kan hriat chiah lem loh dam lo tanpui ngai te an awm em tih te a ngaihtuah ru reng ho te hi ka thian chu ni chuan ka hre ber a. Te nena inkawm tlang kan nih avang chuan ka van nei a. Kei hi chuan a keimah lamah hi chuan han chhuan tur vak leh han sawi vak tur hi ka nei lo a. Thian Te tlawmngaihna leh inpekna zarah hian a ka hming hi chu a lo lang ve ni mai a. Chutiang ang mi hote nena inkawm tlang kan neih avang chuan chhiatni Mithi kan han neih ni, kan han neih hun lai te pawh hian a ber nih tum tlat mai an ni hlawm a. Mithi kan han neih hian a remchang a nih chuan zualko kal ngei ngei tum, kal hmasa ber nih tum tlat hi kan ni ve a, a kal tam a. Thingtlang khua rethei ve te te awmkhawm kan nia, kan hun lai te chuan torch light te pawh kha kan la hmang lutuk lo a. Phone te phei hi chu an la awm lo hrim hrim a. Mitthi an awm ve leh a zual ko chunga meichher phel nghal rawp rawp a meichher nena zual ko hi Zan engemaw zat te hi kan lo innei tawh a. Eng hun pawh ni sela keimahni kan awm rem chan chuan zual ko ngei ngei thin leh hmun hrang hranga kal ngai a nih pawhin a hrehawm leh a hmun hla a kal tum tlat kan ni hlawm a. Zan tir ka mitthi kan nei a nih pawhin kan kal mai a, kan kal tlaivar mai a, motor te la awm lo a, meichher nen kan kal mai a, chutiang chuan kan khawsa ve a thiante zarah. Zu a thlan laihna ah ni se zualko hawna thlan kan lai hman dawn a nih chuan a lai tam ber nih tum tlat kan ni thin a. Thlan laih zawh ah kan han inbual fai a, nula te thingpui lum chhawkin khua leh lamah kan tlan leh a. Chuan eirawngbawl ngai leh thil tih ngai zawng zawng kha Kan kutah kan ngai a, chutiang chu rawn lang khawsa thin a. Hei khua in riah chungchangah pawh hian thiante ho hian pa deuh hreih hruai a, mutna han siam pawh hian a siam hnuhnung berah kan tang thin a. Thiante zarah tih pawh a thiante tih rual hian ka ti ve mai zel a. Mutna kan siam a, Tunhma te chuan thingtlang khua te chu tui khawihna leh chhuat te kha inzawl a huh zuk mai kha a ni a, tunlai anga silpauline han phah tur te la awm lo a, buara in mutbu kha kan tel a, a tui khawihna bul hnawng hnek hnuk a han mut chang te kawngka bul a a hrehawm lai lai hi thian ho te nena kan chan a ni a. Chu Kan tum dan te pawh hi a lo ni a. Aw zing han thawh te pawh hi a kan thian te ho an hrisel bawk a. Hma takah kan tho a thingpui thian te ho lum sak tu nih kan tum a thingpui lum peih fel hnuah a thian te kan han kai tho a hei lo in rawh u kan tia. Tui chawiin kan liam a, baltinin a tuite kan la kawt a. A kan riah chhung hi chuan tui chawi ngai chhiat tawk tena tui dahna an nei ang ang te uaina hun chhunga tih khah liau tum reng mai thian ho kan ni a. An hnung hi ka zui ve dat dat thin a. Tin, Uaime zawn lem lo ah khawtlangah eng hunah pawh ni sela tam lo an awm em, tanpui ngai an awm em tih hi kan rilruah hian a awm a ni ber a niang chu. An tlangin a kan la hriat hma, an la hriat hma a mite tanpui te pawh hi kan lo nei nual thin a. Lo vah la Ai a nih thian hovin kan vahpui a, lo thlawh buh tuh tih velah te in engemaw zat a dam lohna avanga thawk hlei thei lo te pawh a ka sawi ang khan ka thiante ho hi a ber nih tum mite aia chung nung nih tum tlat an nia, an hnung hi ka zui ve dat dat a. Han pawl phak loh chang. te hi chu ka nei ve tho a. A hun kan han hman nah chuan rilru danglam kha ka pu ta a ni ber mai. A thiante pawh ka pawl pha chiah lem lo a kei chu. Amaherawhchu, a khawvel a awm chhunga kan thih hnua mi tena a tha lama sawi tur hi ka neih loh chuan a fel lo ang e tiin rilru kha ka siam a. Kum 60 ka nih thleng hian lumenna ah kan veng bik ah pakhat mah ngaih lova tlaivar hi kan tum teh ang ka ti ta a ni. Chu chu tun hnu deuh kum 40 bawr kan han nih chho ah khan ka sawi tam deuh a. Mi bulah hian kum 60 ka nih thleng kei chu lu men ka tum a ni. Min lo chhinchhiah pui thin rawh u aw ka tia ka lo sawi tam viau mai a. Kum 50 han nih chuan ka sawi tam lutuk, ka lo tawng tam lutuk kha ka inchhir lek lek a. Min hriatpuitute lo awm te leh anmahni avanga tih hram hram nun te kha kan lo neih phah te kha kan beisei a. Aw, tum ruhna thlen ve thei. Aw, aw. Kum 50 han pelh meuh chuan ka lo sawi tam mah mah a ni a, hei Zan in chu ka peih lo mai mai mang e aw, han tih chang hi chu ka nei ta fo mai a. Damdawi in kan hnaih hi Serchhip damdawi in leh Lunglei hi ni mai a. Hnahthir hi chu la teh deuh hlek a. Damlo kan han an han kalpui a, an lo boral hlauh phei chuan lumen ngei ngei hi a ngai ta thin bawk si a. Aw aw. Mahni inlung a thi duh hi kan awm ta meuh lo tih tur hi kan ni ta a. Nia, thihna te hi a lo tam tawh bawk nen. Kual khua kan thia lumen ngai hi lo ni ta reng mai zel a. A, khuphurh chang hi chu ka ngah ka tlawm ngaih vang hrim hrim pawh ni lo a, ka lo tum ve ran ran piah lamah A mite bulah ka lo sawi tam tawh si. E, nizan i hmel a va lang lo ve. Kum 60 thleng kha i intiam a, i tlin ta lo a ni maw? Mi min tiang tih ka hlau bawk si. Tlawmngaihna vang pawh ni lem lo a, mite zah vanga tlaivar pawh kha ka nei ta zauh zauh chuan ka hria a. Aw, e, a ni ve thei khawp ang. Aw, thlasik lai phei hi chuan a lo hrehawm em mai a. Aw, aw. Amaherawhchu I Pathian khawngaihna leh kaihhruaina zarah kum 60 ka nih thleng, kum 2017 thleng khan Pangzawl khua kan veng bika mitthi awm lumen ngai zawng zawngah hi chuan ka tel kim ve thei ta a. Aw, a lawm pawh ka lawm a, heng hi Pathian min kaihhruaina a nia ka lawm khawp mai a. Aw. Chulai kha han sawi belh leh ta hlek ila. Tun thleng hian lo tum ran ila chu Pathian zarah ka la thei ang. Kum 60 ka nih hnuah hian inthum bawr vel hi chu ka la meng tho a. Erawh chu a ka intiamna ka pel tawh bawk a, zain chu ka inthiar hlim tawh nge han tih chang hi chu ka nei ta tho bawk a. Aw aw. Amen lam hi Pathian zarah ka theih zawng a nia. Ka meng thei a, tin ka taksa hian chuti lutukin a tuar lo a. Mut chhuak tih mai loh hi chu. Hian kum 60 thleng chu kan han tel chuan ve thei ta a ni. E, a va han ropui teh reng em. Kum 40 kan tel dek dek a, kan inti upa chu ni deuh der tawh mai si thin a. Kum 60 thleng mai lumen ngai tlaivar ngaiah hlah miah lo a intitluan thei kha Mizo zingah hian midang an awm angem aw tih hi ka ngaihtuahna a ni a, an awm hi ka ring chiah lo va, Pathian malsawmna i dawng hle niin ka hria a. Tichuanin Pawmuan nangmah hi han ti la, Fit engzat a ngei ni i lian em nge pate lampang i ni tih kha kan hre chak ve mai mai. Nia, kan vanneia he pian phungah hi chuan ka tlangval lai ka tleirawl chhuah tirh vel hian tin ngai inti sarih ka nia. E aw. Inti sawm. Inti sawm hi chu ka han thleng a. Marawh chu in tisawm kha ka pel ta lo a. Hei tunah phei hi chuan tar lamah chuan kan lo hniam leh ta deuh a. Tunah tak hi chuan a in tiriat tih bawr te hi chu ka la nei ang. Keini unau hi thau chi lo kan nia. Ser chi. Kei hi chu ka ser a ni. Ka ser tak sang tak ka ni e. A nih tak chu. Aw e. Tichuan a nih leh in unau zat hi min hrilh leh lawk. E, kan unau hi paruk kan nia. Kan upa ber leh a dawttu hi hmeichhia an nia. Aw. U pathum leh nau pahnih ka nei mai chuan kan upa ber hi chuan min boral san tawh a. Aw aw, a nei tak chu a. A vawiin te pawh kum 65 mi Wen Day hnatlangah i la hnatlang a tlaiah i hawng a ruah sur nen tih te kan lo hre leh zel hi patlawm ngai tak mai i ni tih a lang chiang a. Tunlai hian ai upa zahna kan tla chham ta khawp mai a, tawngkam mawi leh mawi lo pawh thlu loin a ai upa te hi kan ti ta zat zat chu a ni ta ber tawh a, hei hi a pawi khawp mai a. Tichuan a nih leh Pu Muan, thil kan hriat chak deuh pakhat kan zawt leng cheng a. Mu van lai thlawk lai i man thu kha a kan lo hria a, a dang dai hle mai a mu van lai thlawk lai han man a kha. Hei hi mi mi dawt sawi kan hre mai mai nge nangman i man tak tak a nih chuan i man dan kha a bul thum deuh atang khan min han hrilh teh a. E nia a Thil ropui tak te chu a ni lem lo mai thei a, amaherawh chu mu van lai hi chu thlawk hniam vak lo a. Aw. Kan han hmuh danah pawh khita van sanga kawk kawk pawlek tih a Sangpual hi mu van lai kan hmuh dan hi chu ni deuh a. Aw aw. Siamthuin mu van lai man tur hi chuan Zuan sa nang ngai khawp mai te hi kan ti siam thin a. Mahni hi chuanin a ka zuang sang lo tih kha zawng an hre reng tho a. Ni e, hei kan thenawm te inah hian vawkpui nau tang kha kha nau nei thei lo kha a thi a. A chhul kha a kan vawk in piah mai kha bawlhhlawh paihna. Te kha lo nia khatah khan kan va pai a, mu van lai hian a rawn ei tum khan a rawn hel thin a ni. Chu chu a bul hnai in atang hian tukverh atangin a kah thlak tum hian silai hian an tlang ran mai a, a mit hi a len viau nge ni kawp. Ka tupa hi ka pawm a, kan va kal hnai a. I mahni lam hawi hian a rawn thlawk a. Aw. Ka nau pawm lai kha ka nghat a, hliam hmu lo nge ni dawn. Ka lam hawi hian a rawn thlawk zel a, a ka theih pa tawp chu ni ve ang, a tan phei chu sang lutuk lo ang a. Ka han zuang ve vak mai a. Aw. Van nei a siamin ka han man fuh ta hlauh a. Aw aw. Ka kut vei lam hian a ni nghe nghe a, ka kut zungchang lam, zungchal zung u tih lam hian a ri hi ka han tha a. Aw. Ka kut zungpui hianin a tha vei lam zat hnuaiah chiah mai khan a han tha fuh a ni. Tichuan mi ham deuh nawk nawk a. Aw aw. Kan han lawm khawp a. He mi van lai thlawk lai hei ka man e. Ka tia ka man dan a chu a ni mai a. Aw. A theih patawp a han zuang a, han man zawng ka ni ve ngei e. Aw. A san leh san loh lam kha chu a ta engkim a ni ang. He rannung thlawk lai eng pawh hi man a har teh reng nen. Mu van lai rawn thlawk thla, vawk chhul paih rawn ei tum, a rawn hnai rawn thlawk hniam a kha nang pa sang tak lo ni bawk nen theih pa tawpa i zuan kha chu a hniam vak lo ang tih pawh a rin theih a, i theih pa tawpa in zuang kha a ni a, in han man kha chu A va danglam tehlul em? Mu van lai thlawk lai man hi an awm ang em aw, an awm a nih pawn an tam lo khawpin ka ring bawk a. Hei i thil tawn chu a dam chhung sawi a va tling tehlul em tiraw? Van neih thil tak tak a ni e. Ni e, vanneih thil ni teh meuh ang kha kha chu. Marawh chu leng tih hlum te kha kan hlau a, e e e khati chuan tih loh tur tia. Tilaia chang ho te pawh khan rawn chhuak thuai a, an rawn hmu a. Tichuan in han man ta kha in chhuah nge in vawhlum nge engtinge khalai kha in tih? Aw kan Vulh la a ei duh zawng awm kanin nawi vel leh a rul tih ang reng vel te kha kan pe thin a. A rul rul hi chu a duh viau mai a. Amaherawh chu nitin rul pek tur kha a lo awm lem lo va. Kan han Kan bunga hei hi naktuk ka ei ah kan ti mahse a rim kha lo danglam kha chuan duh leh lo a. A vulh buai thlak tak a nih dawn hi. Hralhna zawng mai ang kan tia. Kan hralh ta a lunglei a veng hming kha ka hre ta lo a lunglei nu khuan 150 in min lei sak a. Engtik kum nge kha? 2002 kum kha nia. A hun lai kha chuan 150 a kan han hralh kha chu. Hralh tha chu kan inti ve khawp mai. A ni, a ni khawp ang ni e. A hun lai zir zel kha ni tiraw? Nia. A ni tak chu eng emaw chen chu in lo vulh ta tho a ni maw? Aw, vulh ta tho mai. Aw, a nih tak chu e, a ngaihnawm in a man hla hle mai. Tichuan a nih leh Pumuan a tawp lam atan ti ta mai ila, Mizo pa tlawm ngai leh pa danglam tak mai ni tih kha a chiang hle mai a. Kumin Ueme Day denchhen hian tlawm ngaihna thu emaw fuihna thu emaw i vei zawng sawi tul a i hriat teh han sawi ta che. Aw, le a lawmawm e. Ueme lam kan sawi hmain nia ka hming hi Muanzova a nia. Amaherawh chu mite tih dan hi ka la ve e ka tia. Hnam hming bul hi ka hming hma lamah hian kan dah ve a. Kan hnam hi Hauchhum a ni a, chumia H tak maia chu ka hming hma lamah hian H Muanzova ti hian kan dah ve a. Amaherawh chu ka A, official name ah tak hi chuan Muanzova ti ringawt hian ka dah a. Chu chu kan han sawi hmasa leh duh bawk a. Ni e, hei vawiin Tueme Day pasarihna pual hian a lo ngaithlatute na kan lo hriat atana ka duh tlem han sawi tur ka nei chu. Mizote hi kan vannei khawp mai a. Mizote min ti Mizo tur leh Tlawmngaihna te, ai upa zah thiam leh Mizo zia hrim hrim chawi nung tura yma a lo ding hi lawmawm khawp mai a. Yma hian kan bo sal tawh alawm kan han tih reng lai hian a chawi nungtu ber chu yma hi kan la ni lo thei lo va. Keimahni yma lam te pawh hian kan thil tum leh kan dinchhan te pawh lo ni ve a. Mizo tlawmngaihna tih te hi yma hian vawiin ni thleng hian a la vawng nung a. He tlawmngaihna hi yma chuan tanpui ngaite tanpui tih te kan lo thil tum te a nih te pawh hi hre reng ta ila. Mizo tlawmngaihna tanpui ngaite tanpui tu ni zel thei tura yma member te pawh hi kan inenfiah fo hi a ngai a. He channel lo thlirtute ka han chah duh ber a pawh Mizo tlawmngaihna leh tanpui ngaite kan tanpui thin hi yma member kan nih chhung zawng leh a kan nih tawh loh hnu khawvel kan awm chhung zawng hian vawng nung zel ta ila tiin thlirtute kan han sawm a ni e. Aw. Awle, a lawmawm hle mai Pu Muan, i chungah kan lawm hle mai a. I thusawi leh a taka i nunpui i tlawmngaihna te hi thangthar te hian rawn chhawm nung zel se la, Pathianin i dam khua ti seiin lo dam reng ang che tiin duhsakna sang ber ka hlan a che. E, ka lawm e.